Awle hei Vaindia Vangchhia Vangchhia kan kal a kawtchhuah ropui kan tlawh a khi lai atangin kan lut thla a lei sen zo atangin vawiinah kan va kal a hei kawtchhuah ropui kan tih hmun hma pawh kha heti lai tiang hi a ni a henglai bawr te hi hei phuihnam lem te pawh a par chiai mai a lunglen. Thlak khawp mai a tichuan helai hian kawlh bel kan tih ang lian pui mai kha a lo awm bawk a hmun hming thang a ni a kan hmu nual tawhin a rinawm a hmunah ngei kan han kal thei hi a ropui an ti khawp mai a. Chuan hei helai hianin thuziak chi hrang hrang ih a awm bawk a heng hi protected monument kan tih ang chi te khang ho kha a ni a tin Menhirs and Caves at Vangchhia district Champhai Mizoram Vangchhia hi lungphun awmna hmun a ni a. He hmunah hian lungphun te hi 207 vel a pian leh len zawng in ang lo tak tak phun a ni. Heng lungphun te hi pawng sang lo, low relief, a ker, mihring lem sial in ramsa, sava, in chung, inchhunga hman chi, hmanrua ralthuam, darkhuang bel, tuibur, phaw fei, chem, ah sangha leh milem dang te a chei a ni. A khaw mite rin dan leh thawnthu ah chuan heng lungphun te hi hriat rengna lungphun niin pasal tha lem Bakah ramsa leh mihring a dam chhunga a thah te nen a tih lanna nia ngaih a ni a, heng lungphun bakah hian a tlang chungah puk panga ral ven nan an hman thin ni ngei a rin awm bawk a ni tih te nia kan chhiar vek lo mai ang a, hei Hindi ten an ziak a tin English ten an ziak bawk a ni tichuan hei helai hi kan kal zel a hei tihian. Helai khianin hei hi gate a nia kan rawn la chiang a khilai ka pi te ka pu ten hna an thawk a khi helai hmun enkawl tu te ih an ni bawk a ni chuan helai hi tual zawl a hmun a ni a hei a zual a kawt zawl pawh hi nuam khawp mai a lunglen thlak khawchhak ram han fan hi chuanin eng emaw rau tak hian mi hi man emaw le aw tih thin tih theih tur a ni a. Tichuan khilai gate ah khian khi Zofa te thlang tlakna gate Mizoram Vangchhia Vangchhia Mizoram tih awm a gate mawi deuh mai hei an sa a ih hei ti hian hetah milem te a awm a an kher a khi khilai khianin darkhuang te seki te fei lem te an chuan tir a chhip ah khian khi in te tak te mai Mizo puan anga chei te a awm bawk a ni an zoom deuh anga. Camera pangngai kan keng lo a phone camera chauh ni mai duh angin a fiah tawk lo deuh hlek a ni chuan hei ti hian an lut dawn a ni hei hi gate pui a ni a lungphun na lam velah kal anga hei helai hianin map ni awm tak a awm bawk a hei hi an dah an ziah lan tel a nia ropui khawp mai nachang an hria hei thil intar te. Awm a zo zofa te thlang tlakna gate tih a ni a eh hei hi ropui khawp mai ti hian an kal phei zel ta ila umm hei hmun hma vel pawh hi a ni deuh ruih mai a hei hi gate pui in an sak lehlam chhung lam atanga lak ti khan chhung lam atangin ti hian kan la ta a ni tichuan hei kan kal zel ang a lungphun chi hrang hrang ah helaiah hian hei sign board hi siam that chu ngai ve tawh khawp mai a pi pu te sul hnu kan rohlu V_W_C champhai tih a ni a ngaihtuahna ti thui khawp mai kan rohlu a ni tichuan hei ti hian. Sawi tawh ang khan lungphun kha tam khawp mai a ti hian kan kal zel ang a, kawtchhuah ropui kan tih ah hian hei lungphun helai pawh hi awm nuaih nghal mai a ni. Thil chi hrang hrang hei number an pe a helai 207 na a nia hetah pawh hian hei milem mak deuh deuh hei helai te hi kan hmu thiam em hei ih sial nge ni lawi nge ni a ki sei khawp mai hetiang lem te kha. Ih a awm a hei tia han en chian khan a ropui hle mai hmun hlui history thil a ni a ngaihhlut awm khawp mai heti lai te pawh hi hei ka hrethiam chiah lo a thlan lung a inker hi thil inker pawh a khawk ve nual tawh a hei a then phei chu kan dim dawi deuh loh chuan hei cement te pawh a charh that te pawh a ni ve nual tawh a ni tiang tak mai a an lo ngaihlun lo enkawl tha hi a ropui khawp mai a hei tihian tlar beng bung mai a tihian lung te reuh te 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 a nia then chu. Helai thlan lung phei chu hei a te hlawm khawp mai a. Hei hi te hi engmah chu inziak chuang lo a eng nge ni ang aw eng nge chhan eng aw tih kha nia hei ti hian helai hi gate luh chuan kut te a awm kha nia e khai hetiang hmun hlui kan han fang thei hi a ropui khawp mai a lei sen zawhah crusade nei turin rawngbawlna nei turin kan kal a chumi zar zo chuan helai hmun hi kan va kal thei ta a ah Pathian rawngbâwl hi lehlamah chuan hlawhna chi hrang hrang te hi kan lo nei ve a a hrana paiin han kal dawn e kan kal teuh dawn si lo ram lai atang phei chuan hla tham a marawh chu vawinia Pathian zarah. Tihian hmun hming thang an tlawh thei hi Pathian rawngbâwl hi lehlamah chuan kan beisei loh deuh deuh thil hlimawm tak tak kan tawn chang te hi tam em em a ni. Hei helai thlan lung hi hei milem lianpui mai a awm a hnuaiah khuan thil a tlar beng bung mai a thil lem khu Mak khawp mai he thlan lung hi eng emaw a hun laia pasal tha hming thang a thang chhuah pa te pawh a ni maithei a ni lung ni awm tak a ni tichuan an kal zel ang kal zel ang a helai saw lamah hian ka thiante ho an kal tawh a video cover ka duh hram avang hianin kan la lui deuh a kan muang chang lui deuh a. Chuan heng kal zel ta ti hian an kal zel ta a a ngaw chhung a hmun hma chhung hei lehlam pang hi chu leipui te a awm a amaherawh chu hei a inhung thliai thliai a hemi ram chhung chin hi a nih hmel a tihian an kal zel ang a hei a ngaw te pawh khi thelh nuam khawp mai thing te pawh hi naupang zawk zawk tawh lo tih chu kawr atang hianin a hriat chian theih khawp mai a chuan khaw. Khulai khuanin hmun hma nuam tak tak a awm e khai lenglai leh lenglai tana han inlen vel dan pawh a hmun hi eng emaw romantic deuh ruai mai a a hmangaihna hmun riau a ni te han ti teh ang tichuan hei kan kal zel ang a hetah helai hi chu thleng nuam deuh mai a an siam a a hei helai pawh hi lungphunna hmun a awm a hei lunghmun hlui lungphun chi hrang hrang awm bawk a tihian khu a hmun hma khuh tichuan a awm nuaih mai a ni khulai te khu thlan hmun tam tak a awm a lunghmun thlan kan an tia thlan a ni vek lo va lungphun ti zawk ila a fuh awm e. Thlan hi chu ruang awmna chhinchhiahna hi a ni deuh a lungphun kan tih erawh chuan damlai lungte eng nge hetiang chi kha a awm a chuan hei tlang chung zawl lamah an lawn chho dawn a ni e khai hei aaa a hmun hi a nuam a nuam zia mai chu khi thaw heuh vawiin ni hi kalna khua khawp mai a ruah sur lo a ni sa lo bawk a. Ih tihian a hmun hma a hmun vel pawh hi a fel fai a nuam a mual tin reng mai hi a nuam ni tawp mai a ni hei tihian kan kal zel a khu ta reng kan chho tawh a ni hei a thian te ho pawh an lo awm nak nak mai a umm hei Rinnunga Rinnunga a nia. Helai mi hi lo biak a nia helai mi kan speaker a nia puma biak a nia helai hi pajama rawn chhuk thla bawk a helai pamuan a awm bawk a mate nen ti zawng kha kan nia ti hian khi ral ven buk lam kan pan leh dawn ni ti hian khai hei thing hmun thelh nuam lutuk mai thing te pawh hi aw thing sia te thil te fah te a awm a a thing pawh hi naupang zawk zawk tawh lo tih chu hriat khawp mai a fep fup tawh mai khulai te khu mual awih. A nia an ral ven buk lam hi a lo an sang kan pi leh kan pu te khan hmun hma hi an lo thlang thiam khawp mai tih hi hriat a tichuan hei kan kal zel a sawlai saw ral ven buk chu nia tihian ral ven buk ah. Kal dawn puk vel ania hei hi. Heti hianin kan kal zel ang a. Aaa tah sawn mual dung a awm phei a maw tichuan aa kal vek lo mai ang. Thui turu lutuk a ni. Hei thing thing awm dan hi a mawi khawp mai a hnuai thelh tha enkawl tute pawh an uluk tih hriat a. Chuan helai hi ral ven puk puk an tih kha ania hei tui te a tling a maw ni tui te lo tling ve a ni hi hei tui a lut tlat mai hei an ral ven puk a hi aw a chim tawh a hei hi chim lo awm dan tur a chim lo awm dan kha ania ral ven buk eee hei zau patling chu kan mu leng hal hal dawn a ni mizo papa ngai palian lo chu hetah hian hei hmun puk pakhat pahnih pathum pali panga ral ven ral ven puk tak tak a ni hei panga panga lai awm tih hian hei a intlar phei a ni tihian tihian a intlar phei pawt mai a hei tihian han thlir hian ral ven puk atangin hei khawi atang pawhin ral lo kal se eh tikhuan khu hnuai zawng zawng khu a puk thla vek a kham thla vek mai a ral ven puk an siam dan hi an fing hle mai tih kha an sawi tel duh tikhan nakinah hmun dang an kal leh hunah an chhunzawm leh ang thla te kan la ve phawt ang a. Chuan kan chhunzawm leh dawn nia. Aw ti hian kan hei ral ven puk a nia. Helai lian berah hian an lut chhin reng reng ta se patling palian pangngai a nia. Engtin nge a zau lam kha ti hian an lut chhin dawn a ni. Kan team director a nia. Hei kan hlam chhin anga. Hlam. E fit ruk Chu ni zan a ni. Fit a zau lai chuan fit riat dawn a ni pha dawn a ni. Zawng pawn. Hei khai a lian khawp mai hemi puk ral vel puk a chu. Aw patling pangai tan pawh tha thawl hawk kha nia hei te hian an kan pi leh pu te kha an lo fing aw lung vek a nia khi lung chang an ker lung chang ker kha nia engtin nge an ker ang aw khang hun lai khan. Hmanrua nge an hman ang tih kha rilru a awm a, aw hei hi chu pawi khawp mai hei lian tha ber awm tak a nia a chung a lo chim hlauh tawh mai a tikhuan an siam dan hi lei te pawh hi an hmang ve ni ngei tur a ni hei hi an zut mam chawp leh tawh nge a ni ang a hei thlan lung lung phek te pawh an hmang a heng an chhuk thla zel a khu lamah khuan. Mual a awm a, chumi mualah chuan thlan tam deuh kha a la awm bawk a. Heng lai thing hi hei kham pang thing tih takah a awn thla vuih mai hei heng hi tikhuan thing khu mawi a nia hei thlalak ah phei chuanin phone camera ah phei chuan mawi deuh mai a nia mak deuh a nia chuan awi pangah khuan thing khu hmun dangah chuan hei awi panga thing a to hian a awn vak chu a lo ding deuh fur chuan helai chu hei a kham awn ang ang hian a awn tawp. Mai niin a lang a, thli in a rawn dawm chho zawk awm ta a chhuk chhem zawk emaw tih mai tur a nia mak khawp mai helai bawr awm dan hi hei fah thing te thing sia te thil aw tam khawp mai a aaa thing te pawh hi kum a then hi chu kum za tel te pawh a ni ve tawh ang upa lutuk tawh hei than pawn thang vak tawh dawn lo nih hmel a fip vek dawn a ni. Helai hi hei e khai a hmun hma pawh nuam heng ti lai mual te hi rem em em mai a khua pawh han ni dawn se la khaw hmun rem tak tur a ni helai bawr hi chu hei a pang lehlam hi chu kham deuh mahse mual lehlam te kan kalna vel hi hei hemi pang lehlam ka vei lam zawng hi kham awi thla lutuk a nia amaherawhchu chu helam pang ding lam zawng hi mual mual pheng tha lutuk mai. a ni bawk a a khai hei tikhuan a mawi a nia thing hmun mawi lutuk mai a nia hei ka pawh hian en ve chhin sela mawi sin ti hian maw a fai vung mai a ni that that mai a a khai nula mal var ding thuau te pawh an ang mai alawm le hei le mawi khawp mai thiang thuau mai a. Lasi nula te lo han tawng ila ti hian lunglen thlak dawn khawp mai a, tihian hei kan chhuk thla zel a kawt chhuah ropui kan fang mek a tunah hian kawt chhuah ropui awmna hi vang vangchhe khua vangchhia khawdaiah. ania Vangchhia khaw kan tlan tel a youtube lamah te kan lo hmu nasa tawh hlawm ang a vawiin nia khulai thlanah khuan khulai khuan thlan hmun a la awm bawk a kan kal dawn a ni thlan a ni chiah lo a lungphun zawk a nia thlan hi chu kan sawi tawh ang khanin mi ruang awmna hi ni deuh tlangpui a khung khu chu min phumna em em pawh a ni chiah lo ang a lungphun. Hrim hrim inchawimawina damlai lung kan tih ang te, hriatrekna lung kan tih ang chi te tih ang deuh kha a ni a. Tichuan hei china kan chhoh lohna lamah khan kan chho va, heka helai a kawng kam vel hi a kawng kalna vel hi motor luh theih dan siam hi black top emaw eng emaw a han tih sak theih dan hi sorkar lamah hian awm sela chu nuam deuh mai tuna hetah hian kan chhuk thla dawn a ni khu hmunpui tak tak lung lung hmunpui tak tak kan thleng dawn a ni. Lung dawh te kan thian te ho te pawh a awm sup sup tawh mai a kal zel ang a khawchhak lam han zin hi chuan pipu te sul hnu te hetah an thenawm ram Burma ram te an lang ruih mai hi chuan engemaw rau hian mi hi man deuh emaw tih mai tur hi nia lung hi engtin maw ni hian a leng deuh ruih zel mai a helai hmun kal pawh hian hei rilru an tin mawni hian a awm deuh reuh leh nghal a hei tikhuan khu an speaker te an thian te awm sup sup mai a khu umm khu lai khu thang chhuah lung dawh te a awm a hei helai lungphun hi an la dawn a ni a tawn tirh a kan lak kha chu tlem te chauh a nia tuna mi chu hei helai hei thang chhuah lung hei mirlem a tlar thut mai a hei bazar ah pawn mak a ti deuh aniang a kuhva thil pawh pur chuan a bung tawh hlawm a then mai a hei ti hian a bung then chu bung hei aaa tam lutuk tam lutuk. Chhiar sel a ni lo, hei mate pawh chau deuh nge a ni, thu hle hle mai a hei ka u hi ka u kan ti mai a ni khawzawl pa nia hei ropui khawp hle kan speaker awm bawk a tihian hei hei an lungphun hi Thangchhuah lung a ni deuh fur hlawm mai a nia miluk heng hi an mahni khan zawh theih tawh mang si lo a an ker dan hi kan rin kan rin sawi vel mai mai hlawm tawh a tunlai chuan helai mi chu lian tha khawp mai hei milem a awm a hei chuan ih. Mi ropui, mi ropui lungphun a ni tih lanna chu hei milem a awm hian a milem hi an dah lian larh zel mai a, tichuan hei helai phei chu hei hei mi phei hi chu hei milem lian pui emaw bulah hian hei midang an awm bawk a, a salman ni duh awm tak a ni hei helai mi te hi hei hei te hi milem tho a nia. Hei heng te hi nia aaa hei milem fei kenga ding hi tam khawp mai a heng hi ih aw ransa lem te thil chi hrang hrang tam tak hemi ang lung inziak in ang deuh hi tam khawp mai hei chu thangchhuah thangchhuah. Emaw mi ropui deuh bik chhinchhiahna deuh ni awm tak a nia thlanna zawng hi chuan a awm chuang miah lo a lungphunna zawng ai chuan hei helai pawh a ni tho mai a milem ang ai ang tho hei hetia ban phar der a fei lehlam a keng ang hi tam khawp mai a hei hei phei chuan lian a nia. Fitli fit nga vel a nia nga a sawi ber laiah hian fit nga vel nih ka ring a a vang hi fitli aina chhang a chhah lam hi fit khat fit khat aina chhah a nia engtin nge an zawn chho ang hei hi maw hei mak kan ti hlawm khawp mai a. Hei hi ti hian a awm a hei te hi hei a awn pei mai a hei heti ang milem hi tiang a milem ding hi a ni deuh vek mai a a thlan lung lian ho hi chu a ziak pawh hi a in ang deuh fur hlawm a heng hi. An hun laia mi ropui tawp chhinchhiahna ni duhawm tak a ni hetianga mihring lem khai hi maw hei tikhuan tikhuan a awm zel a hei khutah te khuan a awm a ih hei hi hriatthiam a har khawp mai hei a lung hi a lo rei ve tawh a ih cement ten an thawm tha a ah enge hemi enkawl tu te hian an ti tha hi ka tia tihian hei awm tuar mai a saw chhuah ropuiah hian chu chu nia social media internet platform a kan awm hi kan van neihna niin ka hria hei tiang te hi kan lo hriat lar phah ta a hma te kha chuanin Mizoram khanin Mizo fate pawh khan hei kan la hmuh tam loh avang leh rawn theh lar tut vak kha a awm loh avang leh rawn theh larna hmanrua te kha a awm loh avang khanin kan ngai hlu lutuk lo a, amaherawh chu internet platform ah khan an chuang kai chhoh chin ai chuan tihian enge ih kan hmu ta kan lo ngai hlu ta em em a. Heng te pawh hi changkanna ina a rawn hrin tel zel a ni a, khi khi lai te khi lian tha khawp mai a, hei hi hei thlan lung hi zahnih chuang a awm a, a ropui dangdai thil mak ve tak chu a ni, heti tak maia hmun khata awm khawm teuh mai hi eng nge chhan niang tih kha a ni. An dam lai khanin a rem enge a rem chang chang khan an va phun mai nge niang a, phun tur bik an siam nge niang a, an dinhmun a zirin an dinhmun a zir khanin enge a lunglen lam tur te kha an bithliah ve nge niang a tih te rilruah a rawn lut rum rum a, khai hei ti hian kawtchhuah ropuiah kan awm mup mup mai a ni. Ropui khawp mai a, ehh kawtchhuah ropui an tih tak kha chu helai tak hi nia hei hemi thlan hmun taka hi hei tun hma enge an kawtchhuah deuh lal in kawtchhuah deuh a ni a ni tihna nge nia nga ehh hei ropui hle mai tikah a hmai tiang hmun hi. Keini hian kan kal leh thei ang tih kan ring lo a chhan chu vawinia rawngbâwl turin lei sen zoah kan kal a, chumi zar zo chuan helai hmun kan va tlawh thei hi kan van Pathian vang vek a ni zel a ni tih ang te hi Pathian rawngbâwl hi kan kal phak lohna tur hmuna kan rinah te kan dawn phak lohna tur kan kan dawn phak loh ni tura kan rin te kan dawng a kan hmu a kan kal a ropui em em a ni. Khai awm hle mai hei te hian kan kalsan tawh dawn a ni chhuah ropui chu kan cover theih chin ni e.